vanlam channel ka lo lawm che tuna kan thil thlir tur hi mithiam tena kan hmanlai huna tang to api le pu te sur nu te le he khovela hian aliens kan ti mai te hian mihring te hi milo chen pui to emni ti ang chhuina lam te le sarkar hian thup anei emni ti lam kan nen ho don ani a poni se thupoi lut phot te ang hmanlai mi te he khovela lo cheng ma sa te hun lai atanga finna le thiamna anron nei chaw atang dai to khan valam chanchin hriata chhui chiana kha an achil ema thilian tham pui pui te le inlian le mak tunla ya thiamna le khol thaber ber po boy pui ngai khopa sak te le chipchiar taka chui ngai khop te khan an siamna sa hle a abikin vanlam rc zirna te le akai noi an sul nu atang te hian hmu tur tam hle a pyramid te so mak deuh na chu mithiam te po ina engtilai atanga sak nge ti po chui chian thelo khopare to te an ni a an sakna bungrua lunglian pakhat ringot te so mi somnga rual don ina choi ngai khoparit te engtin nge so ti zo za ya tamle rit an choi son kwal thei an sak hun lai kha to lai lir ke bial ti maila an mu chhuah ma mi dei to ani si a alung te so abul hnai mi an lak la ani box si lo le pyramid kan ti hian Egypt che hian a om emo kan lo ti nge Mexico le Egypt le China mi bik phei hi chu an mak na chu khovel me phan enila anom na zone hi hanrin pheila kan hriat thiam dan ber tur chuan sithum kan ti Orion belt zekal dan chein a om boka tin kan hriat thiam dan turin pyramid te kongkhar pakhat ani mai niang chu ainang veka an siam dan tele mizo tena sithum kan ti Orion belt zekal dan zonga pyramid ho an sakvek dan te hi om ze thuk tak chu anei nge yang khawan saklaya khovel munram in pataka in tlopo silawin hetia inanga an sakdan te hi puitu an ami ni angle pyramid lampo soitura tama faro thantura an sak ani theilo zialam tele engatan nge an siam ti lamte soitur po alatam mase khang lam chu kina episode danga ron chuya da ila ai nga po chuni se bultan nan he ngai dan hu chuak tu hi soima support te ang Chariots of the God ti lehkhabu ziak tu Eric von Deniken Swedish pa hi research anei atanga khovel hun rang hun hlui hmanlai mi te sul nu a chui atanga ngai dan on chuak ani a chui hian a chen te phei chu mihring te siam ni thei hian a hrilova a hun laia an hman ron nei te le hmanlai mi te an sul nu te a fan kuala thilrin na thumun an nei dan te angai to hian inzomna an nei ani ti in chutatang chuan zir chiangin ancient astronaut theory hmanlai hian vanlam mi te khan minlo ompui thin to ani ti ngai dan ron siama angai dan le a chui dan te chu tuna India ram kan chena tang hian bulin tran phot te ang Hindu Sanskrit le Buddhist sakhua na lehkhabu te chuan ral thuam thok thei ro pui tak minga vimana an soina sa hle a ain zia dana chuan he tho theina that dan hi kan hriat thiam thei dan ber tur chuan tunla indo thona thaber radar pona man theilo stealth fighter kan ti mayang le thleng thlok thei thapol ang maya tha soi ani thona lama tuimi chuang kan hrianga enge stealth fighter ti chu ma se shelo kan takin antina USCM F-22 Raptor te hi an ni a tunlai thiam na sang ber le khol thaber hnga siam ni in radar pona hu theilo le dua olsam taka cheleu kwal thei ania F-16 tele sukhoi thlo theina pona cholo khopa tha ania hean thlo theina vimana thleng thlok thei ti to maila an lehkhabu hian a pian chi sang omni na inziaka mun hla tak te relo te chunga thleng zung thei ten le vanlam khovel sang po thleng hal zung thei ten inziaka hean vimana hi an pathian vanlam mi te he khovel ron kalnan bera an man thu te an ziak tel bok Keni Christian te ang hian Bible ti maila Hindu ho hian lehkhabu pakhat chia hi an nei velowa an lehkhabu thiang hlim Mahabharata le Ramayana po he thlo theina chungchang hi ani dan an ziak na sa hle a thlo chu olsam dan te tunlai thlona anga kongthui tak tlan phot ngai lowa ama a ka nga thlo chu pui top thei ani dan te kang renga adu zonga in then kwal thei ani dan te le Indona po an man na sagdan te an Indona po vimana dang misal ang mai ral thuam hanga aka thlak thu thleng ten an ziak chip chiar hle a
tin an thlaw theihna te hi chi tam tak pian awmin thenkhat phei chu thil bial ball pian hmang ang ani thu te thlengin an ziaka tunlai thlengthlawktheih an hmuh thin te nen pawh hian a in ang hle an sakhua lehkhabu hrang hranga pawh he an thlaw theihna vimana hi an ziak chip chiar hle kan ti tawh kha an thlawna tikal tu ti mai la chung te thleng chuan zialan ani a an lehkhabu ah hian mercury hi an thlengthlawktheih tikal tu ber pakhat atana an hman thu lam chenin an ziak a enge mercury chu THLENGTHLAWK kan om takin atam zokina kan hriat thiam ol samdan ber tur chuan BP check na silver tui kan hmu kha ani a thlir chi khat ani a damdoi lama te le vun lam en kol nan te le thil dang tam taka man ani magdeu mai chu tuna hian NASA in satellite te le khovel pona thlawna tikal tu tan hian an thlawna vimana an hman mercury hi a hman ve thei ataka ti an hmu chuaka project lian tak kalpui mek ani NASA kan ti hian omzia chu USA lama sarkar department pakhat van sang ar silam le khovel pon lam chanchin zirna le boipui ber tu ani mai niang chu ani a tuna mercury manga rocket phukalna engine an boipui mek po hi a hminga ion thruster an ti a he ion thruster chungchang hi chu soifia lo mai la hrechiang du kan omani chuan ion thruster hi YouTube lam le Google a po chiang takin en tur omani omzia ber chu ni zung chakna solar electric le mercury hmang hian he ion thruster engine kan ti mai hi a phukal thei ani engpo chu ni se hindu ho lehkhabu hi keini christian tan chuan thon thu ang lek pon kan ngai theia imasela hindu sakhua na hi upave to hle a christian kan ti mai ma dei to lo om to an ni a an thu ziak te hi oilo ngot tur po ani lo tin heng an pathian an soite le vimana an soite hi tunlai aliens kan ti le thlengthlawktheih kan ti te nen hian anin ang zul zui hle boka an hun lai le tun hnu ngai to hi chuan khovel changkana insan hlei to em boka an lehkhabu thiang hlima hian ani dan turang hian an soifia thiam lo zok te po ani thei German parorum Hitlera indo pui pani na chok chuaka juda ho na tam tak swat tu ngai po khan indo pui top nai don lam khan a hote Nazi scientist mi thiam rol te chu Tibet le India hian he vimana thlo theina chungchang zirchiang tur hian alo tir hial to a Hitler hian indona khan ral thom nei that chu chakna poimo berani ti kha hrechiang hle maya indo pui pani zo a Nazi ho sul nu an wa hai chhuah te khan Hitler phei chuan thlengthlawktheih ang pian thlo theina asiam te thlengin an va mu chuak ani kha nima sela ataka man ero hriat ani lowa teskal pui lai ni om tak ani hei po hi a khol en chian chuan mercury mang thowa thlo tir tum alo nia Hitler khan ral thuam tha nei kha a chil hle a ral thuam po thapui pui a hun lai khan anga hle Antarctica khovel mong ti mela vuram thlengin expedition avanei tir ni kha Hitler khan he thu po hi ni danga post ron la siam ila US sipai te pon indo pui zo a he mun Hitler sul nu Antarctica a an vatlo tum tuma UFO thlengthlawktheihna aron be chungchang sarkar lam official thlenga ziaka anda that te po ron la ti chhuah ani ang vimana lama lu le photang makve deuh chu vimana thlawna tikal tu tana mercury an hman hi NASA tele Hitler scientist tena tunhua an zirchiana a hman ve thei ani ti an hmu chhuah te hi an pathian te kha thon thu mai an ni angem le nge aliens zok an lo ni anga khovel pona tanga ron chukin pathiana an lo ngai zok soitong khan khovela horop alphabet ti mai ila ani masaber pola chuan Egypt le India Sanskrit horop hi upaber pola chut an ni namupa le mithiam masanamte an lo ni bok nen an lehkhabu thiang hlima inzia dana an pathian te hi van lama tanga ron chuk vek nia an soidana tang te hian hindu ho pathian hi aliens ni in he khovela hian meron chen pui zok ani thei mengem le India rama te hian hmanlai anin sakro pui tak tak te so ahun laya an hman ron nei ngai to son anin sakle milem siam then khat te phei hi chu tunlai khol mang lo chuan siam ngaihnawm lo ang ti khopa chui ngai te so atam khop mai tin an thlengthlawktheih vimana hi Mahabharata le kaputhiang hlima po hun somli pakhat laya chiang takin inziaka anlal asura salva in ral thom thlawktheih nei thu te le aminga
Saubha vimana ani thute anlal krishna khopui dwarka beinana man thute aral thom pai manga tuipui chungzon atanga aka chhuah thute le aral thom pai po tunlai missile rocket angmaya lawm ni in soya tin krishna pon alo beile dante a thlawhtheihna vimana chu tuipui chunga tlak thute thlenga zia ani a hian THLENGTHLAWK vimana hi tumhmun bik te po anei thu le a thlo chak dan thlenga zia ni in hei wang hianin tongpong rin lo bur chi po ani lo ti ila ka soi sual om lo mai thei tin mani lokan krishna ko pui dwarka po hi gujarat tuipui hnoya mu chhuah ani a india hmanlai hmun hlui pakhat mithiam tena nuclear radiation an hmuna hmun te po ronla ti chuak do nila eponi se tun chapter tan chuan kami bik te kha ni ri phot sela adang zel po chuina ron ti chhuah ani do na ngaihnawm le bengvarthlak tak tak te kan la ti chuak don chowa chu wang chuanin khawngaih in milo subscribe a notification bell kha click turin ka nge na cheu